ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te pawh khan khawngei min lo subscribe sak ula naupang thon thu chi hrang hrang ka rawn dah te hi in lo miss lo nan in lo hmai lo nan notification bell te pawh khan lo hmet ula chuan min lo share sak pawk ula tih kha ka rawn ngen duh pawk chu ni lawm e tuna kan thon thu ngai thlak tur chu tuifin riata dawi lal in tih ani hmanlai hian Spain rama khawpui pakhatah hian tlangval thatche em mai hi awma hna reng reng engmah thawh peih a nei lova chuti rual erawh chuan ba neih lam chu a thil nuam tih ber ani emaw tih mai tur hi ania chu tlangval fing lo tak mai chuan ro khawm zawng zawng pawh a hmang zo vek tawh a a ba in tiang ulh mai pekna tur pawisa engmah a nei tawh bawk lova nikhat chu mikhual pakhat hi a in a rawn kala chu mikhual chuan a ba zawng zawng rulh sak a rawn tiama mahse chumi aiah chuan nikhat hna a thawh ngai dawn ani tlangval chuan lawm em em in rem a lo ti a eng anga harsa pawh ni se nikhat na nana chu a thawh ve thei mai a in ring ani a tukjing dar nga chiah chuan mikhual chu tlangval kawngkhar bulah chuan a lo dinga sakawr dum nalh tak chungah a lo chuang wang mai a a bulah chuan tlangval chuan vena tur sakawr a lo ding bawk a tichuan tlangah an lawn chhowa an chhuk leh a ram thlai chinna atana lei tha tak tak te pelin thinghmun te an kal pel zel a a tawpah chuan tuifin riat kam an thleng ta a mikhual pa a hma a kal chu a rawn leh hawi a tuifin riat hla sawn lal in rangkachak leh silver a sak a awm a chung rangkachak te chu buara in kan va thiar dawn a min pui fe dawn ani lokal rawh le a ti a tlangval chuan tuifin riat so bul bul mai chu hlau takin a han en a a tha lawm kapu kal hmasa ta che a ti a mikhual chuan a sakawr chu han kheng zawa sakawr chu chak takin tuipuiah chuan a tlan ta pur pur mai a tlangval chuan tih theih nei hek lo le hlau takin a zui ve ta a sakawr te chu tuifawn karah chuan chak takin an hleva reilo te ah chuan lal in thut hmun lungpui lian tak tak chu an hmu thei ta a tui atanga an chhuah chuan mikhual chuan i hna tur chu heng buara pahnih hi lal in a kengin pakhatah rangkachak pakhatah silver rawn thun khat tur ani a i thun khah ve leh rawn vawm thlang che a ti a tlangval chuan lal in sang tak mai chu han en chhowa a chhung luhna reng reng ka hmu lo a ti a mikhual chuan ipte atangin lehkhabu te takte a rawn phawr a a keu ta a chu ve leh tlangval chu lei atang chuan a kang ta a hlavin a ṭe tuar tuar mai a a kang sang zela tukverh zawn a thleng ta a chu tukverh atang chuan a bawk vak lut ta a a buara ken pakhatah chuan rangkachak a thun a a dangah chuan silver chu a thun khat leh a rangkachak leh silver a tam dan em em chu mak a ti hle mai a a buara ken chu tukverh atang chuan a theh chhuak a chhuk thla leh turin a han in siam rem a mahse rin lo tak mai mikhual pa chuan a bag paih thlak chu sakawr pakhatah chuan a ṭawn bet a a ni thung erawh sakawr dumah chuan a chuang a rang takin a tlan ta daih mai a buara phur sakawr pawh chuan a zui nghal a tlangval chuan theih tawpin a han au thin a awm zia nei si lo chu mikhual chuan voikhat te pawh a rawn leh hawi lo ani tlangval khawngei thlak tak mai chu a lung ngai hle mai a enge ka tih takang helai hmun lungkhawk rawk hmun tuifin riat karah ka tang ani sia engmah ei tur le in tur awm si lo silver leh rangkachak chauh a awm a enge ka tih takang ka lo ai em ani hetiang din hmunah te engti nge ka in dah thei zawk tiin a ṭap ta a lal inah chuan a han kal kual a thil hmu awm chhun chu rangkachak leh silver vum hnur mai chauh chu ani sia aw heti mai hian ka thi dawn chu ni sia tuifawn rap thlak takin min hual a rangkachak lah ka ei thei lova silver lah ka in thei hek lo a ti a hun a kal zela a ril tramna lah a lo zual zel a a tui a hal em em mai bawk a ril tram ai chuan tui hal chu tawrh har a ti a lal in bang lo hnawng deuh hi a hmu ta a
ka van nei chuan tui hna ka hmu mial mai thei ni tin phur takin kutlawng chuan a hai ta a hun rei tak chung hai hnu chuan a chaw ta hle mai a ni khwa a hrelo tep tawh mai a mahse tui chu a hmu chuang si lo a hmu chhuah zawng chu banga sazu chu ani mai a han chaw leh deuha a hai leh ta a tawpah chuan kawngkhar rit tak mai a hmu ta a phur takin kawngkhar chu a han hawnga step zim te mai leihnuai lama luhna a hmu ta a tlangval chuan hlau tak chungin step chu a zawh chhuk ta a tawpah chuan kawngkhar dang a hmu leh a han hawn chuan pindan zau tak mai hi a lo awm a a lai takah chuan tui a lo chik chhuak a chu tui chik chhuak bulah chuan dawhkan a lo awm a chungah chuan chaw tui tha ber ber chi a lo in hung dul mai a tui in a hal tawh bawk a tui a hal tawh bawk tui chu a han in hmasa te te a chutah chaw chu a han ei tan ta a ka thi dawn pawh ani mai thei mahse pumpor takin ka thi tur ani ka chunga thleng tur leh ka chunga thleng leh tur chu pathian thu thu ni a ti a chaw ei kham hnu chuan pindan zau tak mai chu a han en kual vela chaw ka luhna kawngkhar lo awm chu a hawnga chaw ka chuan mi hang hmeichhia tar tawh tak mai hi lo dinga a tar tawh in a thau hle mai a bun pawh a dum kher mai tlangval a hmuh ve leh chuan maka ti lutuk chuan a thleng ken lai te chu a thlo ta tlangval khawngei thlak tu chuan ngei chungah thil tha lo ti a rawn hruai che ni a lo ti chul mai a tlangval chuan a chanchin chu a hrilh ta vek a pitar chuan uluk takin a lo ngai thla a i hriamna tawn hi i phu lo ani bengchheng lova thu yawi chuan hetah hian i lo cheng ve theng mahse tu mah dang ke mah ti lo chu i hmu lovang a lo ti a tichuan tlangval chuan lal inah chuan ni tam tak hun a hmang ve ta a ei le in tur chu a hniang hnar hle a mahse a lung len thlak hle bawk ani a chang chuan step ah kal chhoin lal in chung lama tukverh atang chuan pawn lama thlir thin a tuifian riat so bul bul mai te chu thlir a a nun hlui te a ngei tuain a lung a leng thei hle thin a pitar chu zawhna a zawh teng mai thin ani eng tin tin emaw kawngkhar ruk a awm thu a hreta a chu kawngkhar chu in hnuai tan in kalna ani a chu tan inah chuan lal fanu hmel tha tak a tang hi a lo ni a pitar chuan kawngkhar ruk chu i hmu zo chuang lovang i lo hmuta pawh ni se lal fanu chu i va pawh thei lovang sakei bak nei hlawm tak tak pahnih an awm a chu mai bakah lungpui in her reng a awm bawk a rul hlawm tak mai nen sakei bak nei chuan an pot sawm vek ang che lungpui pawh chu kal pel thei mahla rul chuan a zia lang chenga i thisen zam te kha turin a ti khatang lal fanu va hmuh chu thil thei ani lo a lo ti a tlangval chuan eng dang ma ngai tuah thei tawh lo lal fanu rengawn mai chuan a thinlung a lua eitur le intur awmna kawngkhar pawh ka hmu thei a chu wangin lal fanu hmel tha awmna kawngkhar pawh chu engwangin nge ka hmuh lo ang ni a ti a nikhat chu sazu pakhat hi chhuata a tlan a hmu a rang takin chu sazu chu bangkhi karah a lut ta a tlangval chuan chulai bangkhi chu a lai ta chiang mai a rei ngial a laih hnu chuan kawngkhar a hmu ta a chumi zanah chuan a mu hah chawla a phur em awangin a mu hil thei lo hial zawk a tuk zing khua lo var det det tiah chuan a lai leh tan ta a tichuan awlsam takin kawngkhar chu a hawng thei ta ni a han bih dak dak a sakei bak nei pahnih te chuan rawn zuan mai in pein an lo buk hniam a a rin ai te in an len bakah an hla awm a jacket chu hmanhmawh takin a phela a vavom phei ta a sakei bak nei te chuan lo in chu in an in sual ta a chuti ve leh chuan tlangval chuan tlan pelin an kawngkhar lo venna lam chu a pan ta a chhungah chuan lungpui chu chawl miah lovin a lo vir vut vut mai a tlangval chuan a kawr hak lai chu a phela a vavom leh ta a kawr chuan lungpui vir chu a kam ding ta chu vele hmanhmawh takin lungvir chu a tlan pel leh a hmaah chuan rulpui lian em em mai hi a lo awm a thin ur takin a lo en run mai a tlangval chuan hmanhmawh takin a pheikhawk chu a vom phei leh ta rul rap thlak tak mai ngawah chuan a pheikhawk chu a va tang ta tlangval chuan hmanhmawh takin a kawngkhar lo ven chu a hawng thei ta ni tunah chuan kawr leh pheikhawk pawh nei tawh lo nain a him pial thunga kawngkhar chhung a han luh chuan
rangkachakin aloti rangkachak hian aloti eng sut maya par le lungnu chi hrang hrangin chu pindan chu an lo chei mawi a thutthleng inker mawi tak mai chungah chuan khawvela hmeichhia a hmuh taw zawng a hmel tha ber mai hi a lo mu hil a han en chian lai chuan chu nula chuan mawng chang hian a mit a rawn menga tlangval chu rawn enin a rawn nuia min tih har awangin ka lawm e nang chu awm lo la kum sang tam tak ka mu hil nge yang mahse pawh ka ti khawp mai i bulah ka awm thei lo hei hi ka hriat reng theihna tur chein ka peng che ti pain tlangval chu a rawmol a pe a rawmol tlang sirah chuan la lukhum lem mawi tak mai hi a lo in thui a rawmol chu a lak ve leh chuan thutthleng inker ro pui tak te pindan lunghlu leh rangkachak a khat te lal in mak tak te leh tuifawn kara lungpui sang tak tak te chu an bo ta vek mai a an hnu hma reng reng hmuh tur awm ta lo chu tlangval chuan a awmna a han en kual chuan Spain rama hmun pakhat baukama a lo awm reng mai hi a lo ni a a kutai rawh chuan rawmol la lukhum in thui chu a lo la keng reng thunga tlangval chuan engdang reng a ngei tuah thei tawh lova a ril ruah chuan lal fanu hmel tha em em mai mit mudum mawi tak mai chauh chu a awm a khawpui hrang hrangah leh ram hrang hrangah a zawng a hmuh leh lo hlavin a lung ngai hle mai a rawmol chu uluk takin a vawng tha a tawpah chuan an mahni awmna khawpui lam chu a pan ve ta a lal fanu zawngin hmun tinah a zina a seilenna ram erawh a la rawn kal haw leh ta lo kha a ni a chuwangin in lama chawlh hahdam phawt a lal fanu chu zawn leh a tum ta a chu nula mitmeng mawi tak chu a hmu leh hma lo chu thlamuangin a chawlh theih pawh a in ring lo hial ani an khua a rawn luh dawn chuan thil ro pui tak buat sei ani tih a lo hre thei mai a hmun tinah pangpar leh puanzar hmuh tur a awm a a mi tawh hmasak ber nenah chuan engruai ngen ṭheh dawn tiin a zawt a chupa chuan enga i hre ve na nge khawih ang i awm dei a kan lal fanu hmel that takin pasal a nei dawn a lawm tiin a lo chhang a an ṭawng leh hma chuan inneih kawng zawh an lo thleng ta der mai a tlangval chuan mo nu chu han en a a lungphu chu a chawl ta mai emaw tih tur hian hian a awm a nula hmel ṭhah mu hil a tih harh ngei mai kha lo ni leh a hmu leh ta thli anga chakin mipui karah chuan a tlan a kawng lo daltu te chu a haikiang duak duak a an in neihna tur biakin chu a lo thlen khal a lal fanu in step a rawn rah ve leh chuan tlangval chuan a rawmol chu a lo vei ta a lal fanu hmel chu a rawn var vek a a hnuah rose ang mai na rawn sen hle a mitmeng dum mawi tak chu hmangaihna leh hlimna in a khat a aw ring fiah tak mai hian ka rawmol a tlanga lal lukhum lem in thui neitu tlangval hi ka nei ang a rawn ti ta a mo lawm tur a lo kal te chu mak ti takin an in en kual a mo pa tur chuan a ip te te a han dat kual vel a ip te ah chuan rawmol lal fanu sawi ang chu a awm si lo lal fanu chuan a pa lam chu han hawi a i mi te hnenah chu tiang mi chu zawng turin thu perawh kut dawh anga in cheiin biakin step ah a thu ni tuifinriat kara lal in atanga min chhan chhuak tu ani a ka rawmol kha ka pe a ani chu pasalah ka nei du ni midang chu ka nei hauh lovang a ti ta a tichuan tlangval chu hmanhmawh takin an zawng ta a biakin step ah chuan tlangval chu an va hmu ta a in cheina thawmhnaw chu a pawrin a pawh hle mai a kut dawh ang mai hi a ni a a kutah chuan lal fanu rawmol chu lo keng va mai a lal fanu neih tumtu chu lunghnur em em in a kal bo ta a in neihna pawh chu ro pui takin an lawm ta ani tawp ta